LPS chhungkaw maicham tukin a entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ule. Tukinah hian chanchin tha luka ziak bungkhat chang 57 leh 58 hi kan chhiar ange. Luka bungkhat chang 57 leh 58. Tin, Elizabeth-i nau hrin chu a lo hun ta a, tichuan fapa a rawn hring a. Tin, a vengte leh a laichin te chuan Lalpan a khawngaih em em tih an lo hria a, an lawmpui a tih thu te chauh hi a ni a. Hei hi Elizabeth-i leh Zakaria te fa Baptistu Johana chungchang a pian tur thu te an dawng a, tichuanin Elizabeth-i khan enge ching tar fa hring theih tawh loh hnuah khanin ih nau kha a rawn hring ta a, Elizabeth-i nau hrin chu lo hun a fapa a rawn hring a, Baptistu Johana kha a rawn hring ta a, helai ka rawn chhiar chhan tak chu chang 58 na hi a ni a. Tin, a vengte leh a laichin te chuan Lalpan a khawngaih em em tih an lo hria a, an lawmpui a tih lai tak hi ih tukinah hian lo ngaihtuah ho ta ila. A vengte leh a laichin te khang ho khanin Lalpan a khawngaih em em tih an lo hria a, an lawmpui a. He Lalpa khawngaihna kan sawi fo thin, Pathian khawngaihna, grace, chu unmerited favour, phu loh duhsakna a ni tiin kan sawi thin kha. He khawngaihna kan chan chhandamna, min chhandamna, khawngaihna avanga chhandamna pawh hi phu loh duhsakna a ni a. Kan fel vang, kan that vang, kan taimak vang, kan inkhawm peih vang, kan thil pek vang, kan rilru that vang pakhat mah tel lo. Mihring piang chhuak zawng zawng chu thlahtu, kan thlahtute bawhchhiatna avanga thi boral chatuan nunna nei lo, chatuana hremhmuna kal tur kan ni a. Nimahse kan boral, chatuana kan boral phal lovin min hmangaih em avangin amah leh amah min chhandam turin Lalpa hi a rawn inbuatsaih, a rawn insiam a, min chhandamtu a fapa atan min a fapa Lal Isua Krista min rawn pe a ni tih kha kan hria a. He chu chu khawngaihna phu lo duhsakna a ni a, kan tih tel miah lo ih khawngaihna vang liau liau a thil thlawn pek a ni a, rinna vanga khawngaih a khawngaihna chhandam in ni e, thil tih avang a ni lo ve tiin Pathian thu chuan min hrilh mawlh mawlh a ni. Khawngaihna thil thlawn pek a ni a, rinna a a ni e. Tih a lo dawn mai tur a ni he khawngaihna chhandamna hi. Chutiang bawk chuan a khawngaihna hian vawiin thleng hian min chelh a ni he a grace hian. Kei pawh hi a khawngaihna dawng ve tu te zinga mi ka nia ka van nei em em a. He mihring tawngkam hian ka sawi chhuak thiam lo a ni, ka sawi chhuak phak lo a ni. He Pathian khawngaihna phu loh duhsakna ka chan hi. Chuvang chuanin ih ka room ah te pawh kawngkhar ah kawngkhar pahnih awm a, ih helamah leh chhak lamah chutah pawh chuan ka room hmingah chuan Grace ka vuah a ni. Eh tiang khan helaia kan center a room hrang hrang hi hming. Hrang hrang ih Lalpan min vuah tir a, love tih te, joy tih te, peace tih te, grace tih te khatiang ang khanin ih hmangaihna, khawngaihna, ah lawmna, remna tih te in room hrang hrang kha mercy zahngaihna tiin prayer room te chu ih tikhan a hming kan phuah a, room hrang hrang hming kan phuah a, kei chu ah keimah a ka duh ber mai ih zinga mi mi ka inhmeh ka inti em em Pathian khawngaihna. Eh kha ka room hmingah pawh Grace tih kha ka dah a ni. Eh tiang chuanin he Pathian khawngaihna hi phu lo duhsakna a ni a, kha kha Elizabeth-i vengte leh a laichin te a chhungte khan an hmu a, an lawmpui a ni. Maw Pathian khawngaihna kan chunga lo thlen hian mite hian Pathian ropui nan hmua min rawn lawmpui thin a ni. Tin, hetlaiah pawh hian zirlai tur pawimawh tak mai awm chu lawmte lawmpui Tap te ṭah pui han tih ringawt te pawh hi zirlai tur a ni a. He kan mihring rilru hi itsikna te, thikna te, ah chapona te, duhamna te ah a lo he kan mihring ngaihtuahna thinlung hi a lo bawlhhlawh thin avang hian lawm te lawmpui te hi a lo harsa hle thin a. Ah mi lungngaihna mi tap te ṭah pui te hi awl zawk ang te hi ka lo ti thin a ni. Eh khatiang ang khanin. Umm enge mi chanchin pawh a tha zawng ai chuan a chhe zawng han sawi te hi nuam kan ti zawk fo thin a, Ih khatiang khanin ah lawmte lawmpui te hi harsa kan ti thin. Chuvang chuan lawmte lawmpui tur chuan rilru tha, thinlung thianghlim Pathian atanga kan neih kan dil te pawh hi pawimawh em em. Kan thenawm ten keini aia ih in an neih that zawk te, car an neih that zawk te, an fate an thiam theih zawk te tiang khanin ah malsawmna ih he khawvel thil material thil a dawng zawk ang an lan te, an hnathawhna promotion kaisanna an hmuh te, khatiang anga mi duhsakna an hmuh te hianin ih lo ner mai te, lo sawi chhiat mai te, lo el te, ah lo thik te, lo lawmpui theih loh te hi a awlsam em em a ni. Chuvang chuan mi lawmna lawmpui thei tur hian Lalpa rilru tha min pe rawh, thinlung thianghlim min pe rawh, midangte i hmuh angin min hmuh tir la, ah i hmangaih angin min hmangaih tir rawh tia Lalpa thinlung hmangaihna kha kan dil fo thin hi A pawimawh em em a ni. Helaia Elizabeth-i vengte leh a laichin te hi an fak awm hle mai a. Elizabeth-i tar ching fa nei thei tawh lovin a Pathian khawngaihna, Pathian duhsakna a dawng a, fapa an hring ta mai kha an lawmpui em em mai a. Maw an khaw Pathianin a khawngaih tih an hria a tikhanin ih a vengte a laichin te kha ih khang te kha amah lawmpui turin an rawn kal a ni, amah kha an lawmpui a ni. Chuvang chuanin mite lawmpuitu nih te, mite duhsaktu nih te hi a Pathian mizia em em ringtute kan nihna tur a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Pathian duhsakna hei keini pawh kan dawng a, tuna hei ka chair thutna te pawh hi a set in a sei leh a tawi pahnih te hi TV kan programme neihna atan liau liau a kan thiante Robert-a te chhungkua dawrpui mitena ih min rawn pek an hman lai min rawn pek a ni a. Kan lo awh thin rilruk eh ni mahse kan lei neih ih kan neih theih si loh kan lei phak si loh khang ang te kha ih Pathianin an thinlungah kan sawi miah si loh khan a lo thawk a min rawn pe ringawt mai a ni TV programme atan an tia interview te hemi chhungkaw maicham atan te hian chungte chu Pathian duhsakna phu loh duhsakna kan dawng a ni mite hian thil min pek hi an ba ringawt lo mite hian min tawngtai sak te hi an ba ringawt lo. Nimahse, mi rilrua kan lo lang te, miten a thil min pek an duh te, miten ka ngaihtuah che, ka tawngtai sak che, engei an min ti ringawt te hi Pathian khawngaihna duhsakna vek a lo ni tih te hi tukinah hian i hre thar leh ang u. Chumi ni loa engkim mai hi a tur renga kan ngaih a, phu ve renga kan inngaih chuan kan lawmna hi nep anga Lalpa a kan lawmna te pawh hi a nep dawn a ni. Chuvang chuan engkim kan chan tukinah pawh nang leh kei hi A nungdama kan han tho chhuak leh ringawt te, ei leh in the kan awm te, thawmhnaw hak tur kan nei te, chenna in kan nei te, TV en theia kan awm te, TV en tur kan nei te, he chhungkaw maicham programme hmang theia kan awm ringawt te hi Pathian khawngaihna a ni. A thar zel thin i rinawmna a ropui e tuk tinin tiin Jeremia ah chuan kan hmu a ni. He Pathian zahngaihna a rinawmna hi a thar zelin tuk tinin kan hmu a. Chuvang chuan a thar zela Lalpa hi chibai buk a lawm thu hrilh tur kan ni dawn lawm ni tih hi tukinah hian haw u in hrilh thar leh ang u, in zawt thar leh ang u, Lalpa hnenah lawmthu i sawi ang u. Lawmthu sawi inthawina te, fakna inthawina te Lalpa hnenah hlan ila, Lalpa hi kan thiam ang tawkin kan thinlung takin chibai bukin lawmthu hrilh ila, chumi ah chuan Lalpa hi a lawm ang a, Lalpa hi a hlim ang a, ani a lawm phawt chuan kan tan chuan engmah hi huphurh tur a awm lo, malsawmna ni nghal ringawt a ni. Joshua leh Kaleba pawh khan kan chunga Lalpa a lawm chuan kan hneh ang. Tiin an hmelmate chungchangah khan huaisen takin an sawi a ni. Kan chunga Lalpa a lawm loh hian thununna te, ih hremna te, harsatna te kan tawh hi a lo phal thin a ni fo a na. Kan chunga Lalpa a lawm loh hian kan tih lungngaih te, a thu kan awi loh te hian kan har chhuah theihna turin Israel fate pawh kha thun awih lo a, Lalpa'n hawisan apiangin an anmahni an harh chhuah theihna turin anmahni tihreawm tur Sala a tan tir thin a, nimahse a lam an hawi a, a thun awih leh phawt chuanin a ngaidam a, a hruai chhuak a, a chhan chhuak leh thin a ni. Chuvang chuanin Lalpa hi kan chungah lawm em, Lalpa kan ti lungawi em tih te pawh hi kan inzawh nawn fo hi a ngai a ni. Kan chhiar nawn leh ange. Tin, Elizabeth-i nau hrin chu a lo hun ta a, tichuan fapa a rawn hring a. Tin, a vengte leh a laichin te chuan Lalpan a khawngaih em em tih an lo hria a, an lawmpui a, a ti a ni. Vawiinah hian Lalpa khawngaihna dawng lawmpui tur kan hria em? Chung ang te chu haw ui lawmpui ang u. Lalpa hian a van duhsak che em? Lalpa hian a van khawngaih che em? Lalpa malsawmna i van dawng nasa em? Ka lawmpui che ni. Lalpan malsawm zel che rawh se i ti ang u. Mi mal kan sawm te, malsawmna kan pek chhuah te hian malsawmna kha kan dawng let zel a ni. Chuvang chuan mi anchhe lawhtu ni lovin mi malsawmtu i ni ang u. Tin, Lalpa duhsakna, khawngaihna malsawmna kan dawn hi chhiar thiam ila, Lalpa hnenah hian lawmthu hi nitin a tharin i sawi zel bawk ang u. Tichuan Pathian a lawm chuan ih Lalpa thil tih theihna kha a takin kan nunah a lang zel dawn a ni. I tawngtai ang. Aw Lalpa, tukinah hian Elizabeth-i nuna hna i thawhna hmanga i aw min hriat thar tir leh avangin lawmthu kan hrilh che a. Tar tawh, ching tawh, nau nei thei tawh lo chuan fapa Baptistu Johana a rawn hring a nih kha. Tichuan a vengte leh a laichin te chuan nangman i khawngaih em em a ni tih an hriat khan an lawmpui a ni. Lalpa, i khawngaihna kan nuna lo thlen hian Lalpa, i ropuina tharin kan hmu thin a ni. Chuvang chuan miten nangmah an lo fak thei thin che a ni. Aw Lalpa, vawiinah hian kan nunah hian i khawngaihna thil tih theihna tharin lantir la. Midang tena nangmah an fak theihna turin thil mak thil thar chu rawn ti ang che. Tin, midang te nuna i hnathawh kan hmuh hian it siktu leh sawichhetu ni lova lawmpuitu ni thei turin rilru tha thinlung thianghlim min pe la. Ka thenawm te, ka chhung te, ka rawngbawlpui te leh ka hnathawhpui tena malsawmna an dawn te hian lo it siktu, lo thiktu, lo sawichhetu ni lova lo lawmpuitu rilru tha tak lo pu ni thei turin nangin min buatsaih ang che. Vawiinah hian midang tana malsawmna ni turin mal min sawm la. Ina kan awmna, kan vahchhuahna, kan hnathawhna kawng tin rengah Lalpa mal min sawm la, midang tan malsawmna min nih tir ang che. Lal Isua Krista ropuina turin chung chu kan rawn dil e. Amen. Tukin atan kan duh tawk leh dawn anga. Phone number tarlanah hian sms te, phone call te in harsatna te, lawm thusawina tur te leh eng pawh zawh duh te pawh in neih pawhin in rawn thlen dawn nia. Lalpan malsawm cheu rawh se.